mihring hi kan lo upat nu kum somruk te kan lo tlin chho to chuan kan lo chak lovin natna chi hrang hrang te hian min bawm ta emaw tih mai ol tak ani kan taksa te lo chak lovin kan khup te lo na in kan hriat na te lo chawin har satna chi hrang hrang kan lo nei chho to thin ani chutiang awang chuan mithiam ten taksa that na tur atana an lo soi chu kan ron soi chhawng dawn ani kan zoma kan lo ei thin chuan kan lo hrisel phah nge in ka ring ani pakhat na bawng hnute zana mut dawnin bawng hnute lum no khat a ai eng thir fian te chan ve polin in thin tur ani kan khup na te kan thisen te ati faya kan zun thlum te ati hniam baka kan taksa chhunga nat na om tur ral do tu tha tak mai ani zan mut thei lo po in kan lo mut phah thei dawn ani pahnihna purun var hi upa te tan chuan ei ngei chi ani a chan chu kan lung hrisel nan a pawimawh em em ani kan lo upat hian kan taksa te chak lovin thisen te lo chak lo thin ani tin kan thisen te a lo chha in kan taksa a cholesterol te a lo sangin kan BP te a lo sang thin baka heart attack atuk mai te a lo ol sam phah thin ani purun var rim hi anat em awangin kan ei zawh hnu hian kan taksa chhunga a lu hian kan taksa thisen luang te ati faiin engemaw lo dang tur te a awm chuan a lo thian fai thin ani chu mai baka kan taksa chak lo te ti chak in kan pumpui tan pon antibiotic na a thawk thin ani kan pumpui le thin tan pawh digestion tha tak ani zing thawh vel le mum hnih vel tui nen ei emaw dolh mai tur ani pathumna coconut emaw a tui kan lo upat tawh chuan coconut tui hi in ve fo tur ani a chan chu kan thuak sel kha a lo chak lo tial ve thin awangin kan taksa in tui a lo tlak cham awangin BP te a sang thin ani coconut chhungah hian tui le hamda var hian thau pain kan thuak tana tha em chakna energy a pai awangin kan in hian kan thuak te a lo chak phah thei ani coconut tuiah hian potassium le magnesium a awm awangin kan BP sang tur te a veng thei ani i honey a lo chak lo thin chuan coconut tui emaw oil emaw i ei turah pawlh thin la i honey chu a lo chak in a lo hrisel tawh mai dawn ani pangana sunhlu ah hian vitamin C a tam em awangin kan taksa chak nan a tha em ani serthlum ai chuan a letin sunhlu hi a chak zawka sawi ani sunhlu that na hi kan sawi seng lowanga chu wangin upa te tan chuan nitin sunhlu pum khat pum hnih emaw ei hi a tha ani a powder ei pawh a tha tho ani parukna thlai hring ah hian iron calcium magnesium a tam em awangin kan taksa chak lo te ti chak tu ani kan lung te ti chakin kan thisen siam tu ani bawk a bik takin moringa hnah hring hi kan thlai hring dang zawng ain a letin kan taksa tan a tha in
calcium apai tam em ani bazara te in lo muhlau pal ani chuan in lo ei ngei dawn ania bawng hnute ai pawh in a chak zawk ani pasarih na a tawp berah chuan badam ro khawkherh kaju pista grape ro ang te hi keini upa te chuan ei fo a tha ani.